ti hian ingai tu chinang ni khi thim ta dai mai ta se enge thlengang thakhat chung emo kum khat chung eng tami lo ta se ni atanga lo chuak energy electrons le protons mizo tena ni zung kan ti mai ta zinga anu nung berte chuan kan khovel an lo pan meka tu man kan solar system apoimo ber chu a om to don lo ti kan redon si lo minute riat atanga minute kwa vel leka chuan van khi athim mup anga thim na chuan kan khovel hi abo ngal mup mai dona janrei ani emo chun pachang lum em ani emo athim ngal mup mai don ani arsi zong tikhi anlo ta don emoti turin chiang em main anlo lang anga tha ero chu ni athim tak awangin abo wang ang main a thungang hemi hun level hian northern lights ang chi hi wana te khian alang chuai mai thei a chan chu khovela magnetic fields ain thak dang lam don awangin le ionosphere abuai don awangin engkim buaina bultur le hlo om bertur chu photosynthesis atop tur hi ani thing le thai le nim hring tin reng ten oxygen an pe chuak to lo anga hei hian thil nung dang te tan harsat na tam tak a thlen chho thuayang dar kar khat nu vela chuan khovel mun then khat chun ni eng nuam tak lo mang me te chunga chuan hlo na le buaina na me lo alo thleng chho tan do na ni in biak po na te le electric power lama buaina po a thleng tel arin om khovel temperature chuan volam apan ngal riei bok do na ni darkar somni pali ni khat aliam ta ni alo la lang theilo khovel mun sanga mi hring tam tak chi ai le mang ang lutuk awang chuan buaina le harsat na tam tak a thleng tan anga ram changkang tak taka hruai tu lian le thil ti thei tak te pon ti ngai na an sedon lo khovel pum pui chuan thiam na sang mangin thil omzia hriat tumin an bei anga chuti lai chuan power supply te water supply te chu atlem chho tial mek bok don si a khovel leilung temperature chu 5 degree atanga 7 degree celsius in kar vela atlaniam to anga nim le thlai then khat te le microorganisms then khat te chu an thi tan to ang nisari vel aliam ta athim nga in ala thim mu anga khovel pum pui temperature chu -17 degree celsius vel ani to ang thlai le nim tam jok chu an thi to anga ransa thlai ei chi le nizung momo chi tam tak te chu an thi to bokang tui fin riat le lui tam tak te chu avo lutuk awang chuan vura achang deuh vek to anga tun ang huna chuan scientist tele mithiam tamjok chuan thil omzia an hre to anga shelter chi hranga mihring then khat chu an om khomang thakhat aliam chhota leilung chuan volam apan chho char mai boxi khovel average temperature chu -30 degree celsius vel ani to anga khovel pum pui chu vurin akhu chuak deuh vek tong thingle thlai zong te chu an thi deuh vek to do na thing then khat conifers kan ti te chau bak nung a om to lowang ala nung om chun po hian nizung an mu miau lo awangin oxygen an pe chuak thei don chuang lova chu wang chuan khovela thil nun tin reng te mi hring thlengin kan thi zo deuh vek tong mak deuh tur chu oceanic
tectonic faults om na mun then kat te chuan thil nu tlem te an la om theya geothermal source chu khovel chung ril arts core kan ti mai lumna wang ani ma se chung tuipui chung om te po chu an thi mek ve bokang kum khat alo tin meu chuan kan khovel kan lo ti ve chu vur cha lutukin atuam chuak vek to anga Professor David Stevenson Caltech ami soidan chuan khovel temperature chu -40 degrees Celsius vela atla thato ang tuipui chung ril tak mihring te po kan lakal theilo na tui chung thuk lutuk a te khu chuan thil nung tlem te an la om anga Iceland te le mun then khat geothermal activity tamna hmuna te chuan miwan nei tlem te ladam an la om mai thei ti ani Professor Stevenson atho hian kum sang chuang fe chu khovel hian volam alapan zelang ati a temperature hi -160 degrees Celsius vel ani thlengin avot chho zelang ati bok thil pakhat poimo tak thleng thei bok chu ni a en lo rual khan a gravitational force a hlo tel thei boka chu tiang ani hlo phei chuan kan solar system of planets te chu arem zong in an thlok kual theya a then phei chu anin su ve thei bok hetiang ang zonga ni ina a gravitational force a hlo tel ani chuan engkim a buai chho dona planets te chuan kalna lam tur hrelo le chet dan tur mumal nei lovin arem zong in an tol kual don ani kan khovel po hi khoilam lam emopan chuan a thlok kual ve anga asteroids te comets te le radiation chi hrang te chuan alo ti buai ve hrep theya planet dang te nen te po anin su thei bok chu tiang zong ba ka chuan black hole te po alo om ma se a eng zong in clear ta ila space zau tak maya kan khovel chu a thlok kual nuwa chuan ni tharpo a hu vele hlo thei bok tuna kan soi ang te kha thon thu pakhat ang ve mai speculation satli ani a thil teng tak thei jok scientist te mu dana chuan tun atanga kummak te duai khat 1 billion years anti nu vela chuan kan ni khi red giant anti a achang anga Mercury le Venus te hi a gravitational pull in a heap anga Mercury le Venus te chu a zo don alem zo don ti na ani chumi nu kummak ta duai nga vela chuan ni hi apuak anga chuta ilo ladam kerkor ani chuan I hlau ve via wang I chel chul anga mi al rap thak in aron tuam pup don che ani